kara chuan Alex bathroom ka manglok du tia kalatum chu lo dangin I thisen kan test photanga ikaldon ya alo ti ve tlata ti chuan kara thisen chu an la a an test nurse shang chuan mahse a result chu type B ni zelin RH negative reng ani theilaw kara po thisen hlo hnem em awang chuan a mel te po adang vek to a Alex chuan I thisen result RH negative ani ma ka test ti rang ka ti a mahse thudik mishil chuan ka ngai twa chhali ang ati a kara chuan thudik chu a soi ta nge a election ani chuan kumnga liam ta a thisen min petu kha tunge ati ta nge Sylvia le Jakaria po chuan doctor le nurse an lo hmuh a Sylvia fa te chung changa doctor chuan ngai dam lo dilin Sylvia chuan fa panga khami chum khan anei thu te a shila mahse a fa te chu a shat lawa an lo da bawdan vel engma ka shat pui lawa ni ti in nurse chu a phutok shremna hmuturin police ne na kalo hlana nge ti in an chwa sana Zakaria chuan Calvin nui ni chuan kan pani hian a han ti chu Sylvia chuan nilawe alo ti wata nang chu I thin lunga I bial nu thita kha ilada ani alo ti a Zakaria po chuan ka ti palani e adi kalom mahse Calvin I kuta hlan ringot po kum kha le chen ka fapa angin kalo nga ya a han ti ve a chutia engeng emo an soi lai chuan Alex lo thlengin an pahnih chuan a han mudun chu alo thik Zakaria la chuan Sylvia chu ka kopui turin ka some alo ti a Alex chuan Sylvia hne na chuan iwa nei hle mai Marvericania tuna hei Zakaria alo ti le Zakaria la chuan engei boina ni a meiche du omte hi chuan tu po an nei theyang alo ti Alex chuan poika ti mahse ani kha kata ni to alo ti dai Sylvia lawin rolin a teulo ani le kara in kara thil engemo ala om chumi chung chu inzom na kan nei lo alo ti ve bok chutia an boi neu lai chuan Maverick ron lut hlul Sylvia hne na chuan a thisen Calvinan adun theilo chan chu anui ni aron ti a lom deuin anin kwa a Alex chuan lo ti shangin Sylvia chuan lo beng a maya ka hwa zia che hi ishilo chuwang chuan ka chunga thu nei tum du su Johnson chung kwa hian min veng him thei alo ti Maverick po chuan lo chan ve boka Alex po chuan ti wak ngai na a shat mel to lo hle sin ron in thlakin Johnson chung kwa te chu chuhlui kil ho turin an local khoma Maverick le tu emo chut na tur ro kan hmu chuan tunge ni ang an natlai zuania an lo ti a an lo lom vak to lo hle a Mr Johnson chuan ngak sham turin alo ti ve bok reilo te ya Maverick le Sylvia te po an lo thlenga chutia Maverick rala meiche local moi chu an lom lo tlang hle a nopui chen zau che a meiche dangi ompui nga la itipak hle mai an lo ti a mahse Maverick le apa chuan Sylvia chu Johnson chung komi ani thu te an shila an ka zen ke thi an ti chu alom lo hle a chutnyang bokin apa le api po chu Sylvia tlin lo na om ang tur te chu an soi zela Maverick po in alo chan ve mahse an hnial zel si a atopa phei chuan Sylvia chuan alo hlotlin to na certificate te chu a hmu a an rin aida in alo na mai lawa apa po chuan a chuang hle a api hne na chuan ente hengte hi alo ti ve chu la ke thi chu ala lom chuang lawa mahse pi ber chuan Sylvia chula chu ei tiang u ati ta nge an ho nu chuan ke thi chuan api bula chuan Sylvia na sajia kha ti velin alo soi le boka apa po in alo tui ni ve api po an lama chuan achang hle a an vai chuan Sylvia an chung ko ni na nei tu tur chu an du lo hle Alex le kara po lo lang le in kara chu Alex chuan thu dika sha du wang chuan alo zo zela ani po chuan thu dik lem le dot ne na in polin alo shila len po chu kara fa ani lo ti a sha chuan tunge ka fa panu chu a han ti a
Sylvia alo ti ani pon mahse do zepin ani khan afa te chu adulawa apai lai pon ti tla ka tumani ati a an pe alan om a hmu chuan soi warin afa te a enkol pe lo wangin da thata tuma mahse kanu in phuarin adu anga chet alak theilo na na ti ani chuan anei vele khan keiman ke enkol sakani ati a len la chu atlan dai Alex chuan kara thu soi chu a oi lo hle maya chutia anin dop lai vel chuan anom puin len aruma om lo thu le atlan bo thu lo shila CCTV check va tur chuan atia an han en chuan ru bo ni lowin ama atlan chuak ani ti an hmu a Alex chuan zong va ru alo ti a phone chu phorin Sylvia a call nga la lena bo ina changa tlan chuak awati a enga ti in kal nga la tum Maverick Khan khonge kalitum function an chan don to asin alo ti a Sylvia chuan len tan bo thu le zon hmu fata ngai thu vel chu alo shila Maverick po in ole vazong ro ka the angrei kalo pot la yang ti in mahse dara rik ma chuan lo let le la ati a anti tur te ti tur chuan an kal ta ngal Katie chuan lo hmu kiawin Sylvia Johnson chung ko a ilu vai chuan karo chan tur chan ve I nei ve angai don si a ka dan chi anga yani alo ti ve boka Katie chuan Mr Johnson ne na chuan Sylvia a in ring to e ani na puang turin ti in ava shila ani po chuan ole ti in mipui ma a chuan dingin ole vo inna ka kau khom na chan cheu chu katana mi poimo tak pakhat lo let wanga ni a I lo lo mang u Sylvia a han ti a Maverick po chuan tinge ka pa chuan a puan ngal ringot le alo ti a Mr Johnson chuan I lo lo mang Sylvia ti in kong kalama hantin le a Maverick chu abula vakalin Sylvia chu thil poimo wanga akal chwa lok thu chu avashil mi pui ho chu an lo phun na sa Sylvia chu an lo dem hle a huna alo kal lo chu kai thi po chuan na pi ne na chuan alo hek le char chara kan ko lange ti in a kol dera a phone chu da in pi ka ko la da da ya zak thei lo hle mai ati a Maverick chuan a phone chu wala in min bum lawang nang hian ani ti ro ka pa kha pawng tur lo ti in a pi ne na po chuan hei a kol tak tak lo bum che atum mai mai ni kha alo ti a kai thi chuan a pi ne na chuan pi Maverick hian kumsom ni chuang min she to a Sylvia chu kar khat po ala shilawang mahse a chan zok tlatania alo ti a Fabiola le Kelvin ron langin kai thi chu an ron ti boya Zachary po chuan a fa te thil ti chu thil cha ani alo ti saka kai thi chuan kha Sylvia wang khan heng hi ka chunga in ti amo ti in ani khan a fa te pa po a shelawa sin alo ti chuan Zachary chuan a sha thu le ama ani thu chu a shela Maverick chuan lo kwa son vatin thil iti serious le zwal don ania alo ti vata Sylvia le Alex po chuan lan chu an lo zonga Sylvia chuan engthil nge thleng hi engtin nge ama atlan bo top thei I hawem ni a han ti chuan Alex chuan ka haw ngai lo alo ti ani po chuan I lo kal vat dana I ngai twa hle ania nga alo ti a Sylvia chuan a ngai twa thu chu alo soi ve boka a chong thei si lo no pang mai ani bok si chen pui na engtin nge di lang ti in a hlau thong hle a Alex chuan thu dika sha thu le kara ain pon thu te Fabiola Abiba Kelvin le lan te chu ama fa te ve thawani thu a han soi chuan Sylvia chuan ni e adik mahse nang hian an pa ni I phu lawi alo ti ve tlata lan po chu pi pu alo chu in kara in Sylvia chuan a fa te adu lo thu a soi kha ngai twa chhuakin a ril runa chu alo chap meka ama te chuan chu tia a cha lai chuan mi pano pang pakhat ama ang tak mai hi aron kala tinge keima ang che ini a ti in awa khoya robot ni lowe ti in tinge cha nui nei lo ve thawem ni keipon ka nei lowa
mahse pu chuan inu chuan khawvela arun pian tir che a aveng him theilo mai che ani ati thin ti in alo hnem ve boka len chuan in hmesha tirin mi pano pangpo chuan boron kanya ti in fiamang ti in an kala Sylvia te po chuan beidong lawin an lo zong zela Alex chuan Johnson family function a itelangai vakal ro kami te nen len chu kan lo zungang ati a mahse Sylvia chuan ka du lo ka tel lo ani pon ka pa le Maverick chuan min sha thiam em ang alo ti a Alex chuan ka pai ti em ni alo ti a ani chuan o Johnson chairman hi ka pa lom chuan Maverick hi ka u nau pa ni ti in len zon chu a chun zom le a len le baron po chu an lo in fiama mahse baron zok chu miswal hian aron la ta dai maya len hlau thong chu thok le khata aron out chwaka nu ti in Sylvia chuan len o ka sha ti in lo soye Alex chuan a chong thei hleinem alo ti mahse nilo a o ngei ani ti ka sha ti in a shat na lam chu an han pana len chu alo ni tak tak an va pom vata len chuan kanoi ni tak tak em alo ti Sylvia po chuan ani thu le a ai ma a ka mu lo wang che in poi ka tilutuk alo ti a len chuan baron aton thu le ama chu ama ang chani in miswal pakhatin ala bodai a han ti a Alex chuan kol dongin baron chu video chuan alo la kara nu khan lo kidnap ni in lan emoti in Alex ne na chuan ifa pa hi himdama idu le tani chuan poisa nen local ro ati a kol chu ada ngal Sylvia chuan kara koron shwa yang ati ve ngala Johnson chung kwa po chu an lawin tla shung ve to le a an mi som te chunga chuan a pi ber phei chuan Sylvia chu an chung kwa ala ni lo thu le hetiang hun poimo te a bo pela ti in alo thin rim hle chu ti lain my group atanga thil pek arun thleng chau maya thil man to tak tak ni in alo lom hle a chungan hmu chu eng thil ngi thleng hi ti in an lo sha thiam lo hle maya Sylvia po chuan kara chu thlungin poisa nen chuan baron anda na chu an va thlenga anu shon chuan chutia afan dik ta kara a han mu chu tinge kara khatia ngai om alo ti vat ani chuan Alex chana soi sak thu alo shil anu chuan ka shil che ni lom ni a ma changin ti in Sylvia chuan afa pa chu chwa turin alo ti chutia an chong lai chuan kara khan ron rek thutin nu min lo pui ro ati a ron pui ve vatin Sylvia chu re hlum nge yan tuma mahse wa nei thak takin Alex ron langin kara chu achala tak aron kap chutiang bokin kara nu po chu akapa an thita Sylvia ron pan vatin I tha em a han ti a ani chuan no pangkhangai ven masro alo ti a an vakal ngal vat baron bula chuan min pui ru alo ti a Sylvia chu ka shat nui wa ang ve kanui ni em alo ti vata ani po in ani thu alo soi ve a mahse baron chu boma lo thlungin bom su tum chuan wer chu an chep chata mahse a timer chu la nung tlatin an sha thiam lo hle Sylvia chuan Alex ne na chuan baron kalpui turin le an ta na ka ti the ni ti in a han shil mahse Alex chuan lo du lawin ni lawe isha em Sylvia a ma chang to khan ka mangai to che asin ti in bom chu ala thuta atlan pui ta da ya rewak lawa chuan arun puak pop boka function lama po chuan an lo boile nak nak hloma Sylvia chungcha nga bok lo ni in chuti lain Morrison ten thil pe kan lo da eti thu dong in an han lu tir chu poisa le thil tam tak alo ni a an lom le hle a chutianga an chunga thil arun thleng pop pop chu in nei thil pe ka ang hle mai an han ti chuan an zinga pakha chuan Miss Johnson hi Mr. Morrison an nupuya adu ani an han ti chuan keithi emoti in an lo lom hle a Sylvia chu an chung komi ani lo tur thu le anung chang amoi lo thu chu api chuan lo soye mahse Sylvia chu run lang thutin kapi
min la ban ma ve min lom lu ma in aron ti kai thi chuan akor hak chu ron hmu vatin ikor chu my group limited edition anilom ni alemani mo I hak hi anlo ti a ani chuan atakani a hanti po chuan kai thi chuan ring lawin atakani pho chuan kakor hi ka phelang heta hian a hanti a ole lauti in Sylvia chuan my group atanga local pakhat ne na chuan tunge kani han shilte le a hanti a ani chuan ani hi my group CEO ani e chuan akor hak po hi atak takani e alauti a makan ti hle mi ho chuan kai ti hne na chuan le thudi kishita a ikor chu phelro a hanti a anpi khan loin rol vatin mirap thlak nu aron ti a chuti rualin kongka tang chuan Alex chu pangpar nen aron lut Sylvia ma a chuan kunhnia min nei du angem a hanti a ani chuan Johnson chungkwa po kani anrep ti to lawa sin alauti ani la chuan chutiang kata na poimo law nangma kha ka mangai che a atok mai a hanti chuan o kana yang che tia changin an pahnih chuan anin zui chhuak tak nga la atop ta